Jane chu anu hnenah letin sarai a hmangai thu chu anu hnenah chuan chiang tak hian a hrilh a ani lo chu midang nei atum lo ti po a soi bawk ma se anu chuan sarai chu hmeichhe thalo takani ti in alo tang ve tlat thung si sarai a soi chat chhun zom tak shepa chuan Jane chu athin ur ve ta ama chu soi chha se enga ma angai lovang ma se a hmeichhe du bera soi che khirh chu atei thei tlat lo atiat lai tanga anu laga alung oilo na te chu soi chuak fekin apuak ke veta engtik lai pu in min control ituma hei wang hian hi kapa po khan ngai zong ani tin an khum ta shepa sarai te lo hian ko om theilo eng ang pon phalo ma la kan nei don tho tho atita ni anu chu ariruana hle maya atrap ta vak vaka ma se afapa in a hau shepa wang chuan athiam lo na te shedu lovin sarai chu apu le ta vek sarai laka chuan phuba lak ngei tumin a in ngai tuaru sau maya sarai pasal boral ta u naw pa chuan anu puin an fa tura pai lai chuan a secretary nen an lo in ngai zong ru renga ni khat chu anu pui nuri chuan a phone a chu nu ne na an thalak chu a mu fu ta ril run nat taka chapin amo na chung ko hnena chuan thil omzia chu a shila apa chu thin urin afapa chu a hau ta shepa ma se a bp lo buai thutin ama chu atal buai zomta heart attack ne izom zatin hospital panpui ngalani anu puile amonu te chuan hospital a chuan zui ve in nu bermang ang lutuk chuan sarai chu va phone in an chanchin te awashila hospital a local ve tur chuan awangen ta top maya Jane nen chuan an vakal tangal vanei thlak takin Jane hian he hospital a surgeon hi alo mel sia thalok maya thattaka andam lo chu zai sak tur le a thathei ang bera enkol tur chuan a shil tangala private room pani ngot mei chu a chung te lo ha chol na atan abyak sak ngal bukani sarai chuan Jane a khosak dan chu makativiawa a pasal boral ta chung te thlenga adwat sak em mai chu a in thlashung zok hle mayani pa ber chu hlothling taka anzai nu chuan in laman ho pui ve theita a ma se afapa omdan awang khan nge ni ahlim thei to hau lo sarai po chuan apa ahlim thei lo ti asha chuan alainat ve hle maya afapa nen chuan an vatlo ve hiala sarai fapa chu apu mu ve le akwa athin lung sak tak chu anem ta duak ni in alang sarai hnenah po chuan ngai dam dilin an laka ril ruchia alo put ngai lo awangin lom thu te a hril zo khial maya tin engtia rei nge adam don ti a shat to silova adam lai nge ya sarai laka that chwa atum ta bok sarai po chuan an hun kal to te chu she chuakin ngai dam har ti hle ma se apa chu angai dam ve ta a chuta china chuan apasalanu le pa te chuan sarai chu an fashin ang che in an mangain an duat ta ani ni khat chu sarai chuan nuri naw pai lai check up tur chuan akal puya an kalna chuan nuri pasal fila chu lo lang lolin anu pui hnena chuan ngai damaron dila a secretary nen chuan an inzui to lo thu te ron soin ama chau chu a mangai ti te chuan ron thlema sarai po hian apasala una pa hi hetianga miten om ani hi aring phalawa ma se athil sha chu thu di kani miau si nuri nu tra chuan thil omzia shiat vele chuan a farnu thawang chu alo hawvea fila chu kuthlak ngalin anin hambuaina satamaya vanei thlak takin police ho an lo thleng thuaya an panhi chuan police station lama an shwai bo ta dai maya nuri le anu chu thil vel ti fel tura la omin sarai ero chu police station lama akal ta thunga Jane chuan an chanchin lo she ve ni ngei turan ni station a chuan lo thleng ve lolin ti thei ka nei chuan ka thei top ka chuang ti in sarai chu shil ngal thlap fila chu lo chuak lolin sarai chu ron tong khum ta I pasala boral to a kan chung kwa lo boy ve na chan turi nei lo ati ta fok mai Jane chuan angoi san mai hau lowang le fila chu na ta ka vawin akal tir ta wang mai ani sarai chuan Jane hi miril ru tha takani aring to a an holama te chuan a en vung to ringot athin lungin Jane hi a nar lo ti a sheta tulanyang Jane hnena chuan a huat lo zia ha soi ve ta ma se in ngai zon em chu alangam chia lawani Jane chu sarai thu soya wang chuan a phur leya I in pe hun ka lo ngak charang ti in chu zana tan chuan an in mang tha ta a
mei chelama boy ngai haulo jena chuan avoi khat nan a mei chedu berne na anin mu na tur chu nuam the ang berina bwa sai to vela sarai hnenah chuan a hmangai zia le adu zia shil non on mase in ngai zona bulchan puya somle chuan sarai chu ain ngai tu na sa hle maya a fapa ngai tu wangin ngai zong nei theidin huna dingin a in shari silo a dan chu jena chuan lo sha thiamin ani le ila in pe lo ni kha ka ngak thei chelom ati sam le eta hetiang khopa a chethiami sarai tan chuan alom omin a ha dam thlak viau aduka chuan jena chuan anu somai hnenah chuan sarai nen anin kar chu shilvea somaya chuan kalauti boy lawang che u ti ve mialin a fapa du thlanna chu apom pui ve do ni inalang mase sarai chunga aru ka thil thalauti atum ran mai zankhat chu somaya chuan charity auction a hosta sarai le afapa ibrahim ate chu som ve bokin zena chuan lilam turin pot nal takle manto tak chu alo do neita he an lilam na hi nau pangpui ngai te hnena an hlan le do na ni he an thil ti hian sarai chu atilom hle achan chu afapatan ataksa chu alo hralh alo ngai hial to ni kha tuna jena chuan anei te ui haulovin nau pangpui mamo tan ape chuak chu ani sia ma se hemizan hian somaya I chuan sarai chu shiom takasiama tumtlat somaya I chu stage a chawin thuwa soya afapa le sarai chu engtika emo nupa a anla insiam the arin thuwa soi chuan mi pui chuan an lom pui hlom hle ma se journalist chuan an chanchin hi an she chiang chakin an lo boy pui chun zom ngal zat mai jena te chu an anuam ta haulo anu chu ashanga kovin sarai pon ka somna ala pom lo lain enga tinge khatianga isoi tak mai iti za thak e mai ti ina hau burbura anu chuan idu thlanna ka pom pui chia ka soi ve mai ni kha tia chan chuan jena chu lung oi lo tak hian akal mak sarai fapa chuan anu in akal san mayang ti alo hlau hlea ngai zong chu soilo pasala nei san phei chuan hlam che in a mei donin a in sheveni sarai chuan afapa hlau thona chu athleng dik don lo ti hnemin pasal nei san lo tur chuan a intiam ta topa ni khat chu sarai fapa ibrahim chuan api te ina lena ngen tlatawang chuan anwa in shwai ta nge a apu hnenah chuan apa chanchin te zotin apu chuan zoldo takhian apa chanchin chu alo shil ve maya athalak te a entir boka nuriril runa chu pindan danga alo hnem ve meka I pasalin arin omlo san chi khan nangma awanga nilawa shi om ti reng to su kinau pai lai tan khana chalovania ti inalo hnema ama chawa afa a enkol dan te chu soin nuri fui nan chuan manga mase an hodona afapa chuan api le pu te hnena chuan kanu in pasala nei khuna in kyanga kalo theyangim ti na zo tamai api le pu te chu an meng phok viau an puinu chu afapa juice ve intir tura shilin an kalbo hlan chuan thil omzia ashiltani jena khan abial no ni turin min soma ma se ka hnar de yalom ka fapa hi entika ma ka hlam chhia lawang atia pi ber chuan jena chu felati ziate soin an pa in surgery ama chon tuma apuya wanga alom ziate soin sarai hnena chuan ihlimna turani phot chuan idu thanna lom atia pa berpo chuan soitam vaklo ma se sarai du thlanna chu engpo ni se aza sak tur thu soin atu pairo angai to viau ti asoi thunga ina an ho nu chuan jena chuan lo mwak ve thapa ibrahim chu thatte kalo bia in alo chiaw awvea ma se ibrahim chuan nilo mel taka enin atlan lu san ta dai anu hnena chuan apa in min thlir reng chinania ti in apa thalak te chu akhum chunga chuan atar tir ta hiala athu soi chuan sarai thinlung chu akhoi nge mai pona awachwali nu chuan jena chuan alo langa ka jena chuan kanwa wanga shomi ti tolo nan thei top ka chwa ang ati chuan ama chau hi kan buaina anilo tam tak baltanga ya ti ina changa a chanda na tang chuan jena chuan ala na riau ti alo shetheya jena po chu amang ang ta deu vyang maya ifapa hi ngai twala pa mamonia kadam chungin ka veng himang ti ka tiama che ati ta ka chuan sarai po chu adam vele ta dewa jena chuan anu chu sarai hnena ngai dam dil turanorin somaya po chuan ngai dam avadil ve mai boka mase boina pakhata paltlang zau chati in boina dangalo in chop chuak leta achanu ti mai chuan engfangin nge inin hual ti hikalaka isiap ta ti ina chua chal tamai sarai chuan angai dan kha ani lo ti in thil omzia chu shilfia
uluk taka shil fa in zankhat an mut dun kha chu a soitel chuang lawa ma se timai chuan achia nu thu soi chu a oi hau lo Jaina le sarai te anin hual ti thu thanga om khan karama chuan alo thi khle maya aril ru lak pe na sarai chanu timai chu alonga zanra kil pui turin asom ta top maya timai po chuan karama hi alo star ruk reng to wangin anya lem lova zanri an gil no chuan an thil ina wangin an ngai alo sam to deu bok nen an in kis ta hiala timai chu alom vur hle maya an kar a mangai na piang ve tran ni in a ring mya ma se karama mi zia chuan ati beidong le si a text chu soi lo a kol pu a chang du tlat lo sarai chuan a chianu mi zedang lam riau chu mu in thil om zia zo tat to pa timai chuan karama ne na nin kar chu suin engwanga min no le si nge ni ka che thiam theilawani atia sarai chuan karama chu mu in a chianu ri ru chu tina lo sham turin nge na ma se karama chuan timai chu a mangai lo thu soin zanra e pui tura alo som khirh kha a in thiam lo hle ti alo shila anua timai hnenah po chuan ngai dam dilin nang chu mi fel takinia keini ang mi swal chu kop du su ti in alo fop khirh te kha a in thiam lo ti a soi buka nakina inat ai chuan a hlim chhona khan kan kal thui ma in kan in kar ka ti top ta ni kha atia timai chuan a star em pa la ka tang chuan a be sei ang mangai na adong don talovani Jaina chu anna a boy ve chin hle ma se tuk tin hian sarai chu kolin tuk thwan e poya asom je a ma se tu khat chu azona kar lo ding in silain an ron tin tatlat mai Jaina chuan silai mu dongin leya chuan atlut topa miswal chuan voi enge mozat kap nonin Jaina chu ni khoshilawina omta hial mai hospitala arang takatlan pui ngal ni in achanchin sha te chuan an ron ngai ven ngal wata vane thak takin ataksa apoi lai silai mu khan afu lo hlauti doctor chuan ron soya ma se a har cho hun turero asoi thei mai lo hetianga Jaina chunga chetla tu hi chat tumin thei to ban chuang ngala police te chuan CCTV camera te an en nuwa silai met puak tu chuan voi thum akap ti an shatheya a car license plate po alem ti an mu bokani hetiang ani ta ka chuan uluk ta karwa man lok vek thil thleng ani ti an shathiam ta veka thil thleng chungchang shat vele karama chuan nasera mela mi thlangal ama karkal ta khan insakna ando kan chu achim thuta mi pakhatin hliam na tak tuarin mi panga dang te po chuan hliam te nawan tuara heiwang hian Jaina construction company chuan soya hlo pha hle ni ma se he thil chim chan an chuina an na thok pakhat chuan an insakna bungrua te chu an supplier in a uluk lo thu aron soya chuta karamale Jaina te chuan chu supplier chu an mu mai lawa wang chuan an boss na sera chu an vakal chila ma se an boina chu azat ve che an waching fel theya achan chu na sera hian an supplier hnenah Jaina te company hiti chiat adu thu soin bungrua te po a tha chu pelo turin cha ma se an mishing pui te ti natle an nun na hial la ke ro chu athil tuma atel thung ti chuan nasera po chuan a supplier chu zilin adu aya achet nat ma awang chuan awa how ta shipa kutpo athak nual bok heta cha hian supplier chu phubalak du na thin lungina khatta ni Jaina chu ka pin nasera chu police tenan chui theinan ram manna alo siam vek chu alo nia nasera chuan Jaina ka ani ti ashat vele chuan bumin a om ti a inchata a supplier chu kol ngalin athanga atal o tira wang chuan awa how shepa ma se asot to silo reilo ten nuwa karama chuan aron lu chil ngal si nasera chuan athil ti ani lo ziale supplier in atal o tir dan de chu lo soima se karama chuan a oidu der silo nasera tu soi chu enga nge a oite lulang ama in nasera hian Jaina thil li lam na thuruk te chu spyroi mewin alo shat ruk sak do ni kha ma se tun tumata chuan karama hian nasera hi fin fia na te lo chuan Jaina kap tuwa apu thubur theiri big silova lung oi lo za chuan kal san le ta a ni lai ni kho shelawa om nu in Jaina po aron har ve ta a alo har ve le a mi ming alam masak ber chu tu dang ni lovin sarai chu ani si akyang alo om vereng tetan thik tham ani le ta sarai chuan midang om lo lai chu in Jaina bula chuan wa chua thina ko tlanga idin chia hian ka mangai zia chele ka ngai sak zia che hi ka shathiam sot ati ve ta a
heti mek la hian nazara chuan supplier omna chu lo zong chuak ve in tuna an buaina hian a in nam hnoi lo ti chian nan karama chu avakol ngala supplier omna te chu kim chang takawa shirin indule police nen an warehouse in vadap donya ati hial ama ero chu warehouse an vathlen nak chuan engma alo omlo lekha pakhat hi lo nu chain heng zong zong hi nasera ruwa man na fekani hi ti chu alo in ziaka an nu chuina chu abuai le ta vek mai thil ti swal tu an hre chuak theilo chu jena le karamaril ru ti ha tu ber ani meka jena chuan sarai le afapa te chuan miswal ku chu an tuar ve palang ti lawin karama hnenah chuan mun fal dewa bi ruk tir tur chuan a cha a ma se sarai chuan jena hi kalsana du hau lo mai idam lo laya ke enkol lo chu chuan ka ngai thalawang ati ve tlatani chutia sara in akal sandu taksi lawa chuan adam chian ma in hospital atang chuan a chuak ta top maya sarai te no fale naw om tu pakhat nen chuan an in chwa sanin mundanga an biru don tani karama hnenah po chuan an omna hi tuma shil lo tura cha in anu sha taknyal po adu lawa tin an ombo hlanin akuta company chu ada top bok Ibrahim chuan an omna mun chu nuam lawa ti hle maya ala ka chenga anu lak bo tum tu chu ala nel theingang silo ma se jena chuan thei to pa chwa zela zoimuangin Ibrahim nel tur anga omin athin lung chu zoimuanga hne sakatuma atet laya atoiste ko mu in an hlim sot ve to viau mai an han in chen chil ta ka chuan Ibrahim po chuan anil to viau maya a in fiam lai chu jenan lo thlirin ano pan lai nun te a sha chwa tirve rum thina ni he a hliam hi midang ngai chuan van duaina ni ma se jena tan chuan sarai te nu fa a hnai na tur kong sial tu ani loi boxi a chang phe chuan Ibrahim chu a thik lek thina sarai ang nu thalut tuk hi anu kha ni ve se adu ve ni ma se anu te ang ma ni thu du lu tuk chuan engtin nge a thla zalen te lulang ni jena churon kolin an omna chu thin rim takhian ron zota jena chuan thudi ka shil chuan an din mun chu hla oma ada thei ti sha in sarai te nu fa nen kan om ho ti chau chuan a changa sommaya ril ru chu anna a thin urlo ta wangin a lo chawani afa panuna chuan sarai alolan atang hian afa pa chu a control zo to lo ni in a sha sarai a huat na le a thiek na chu ani tel chuan apung zel ani ber ti chuan a in sum zo tangang lova jena driver chu kolin ka fa pa omna min shwairo mu ka du ti in order a peta miam maya ma se he driver hi police station a omlai alo ni khirh a shwai man don lo ti so in driver dang chu jena te omna shilina biak sakta a he athutlu na hian jena chu din mun hla om taka adin tir don ti a silo a chan chu driver dang ava kol kha aru kamiswal pola tel ani jena te omna chuan anu chu thleng ve in jena chu alom lo khirh mai anu chu a han hau tak na a kangai sia ikyang om vi ka du lom ti in lo chang sam et mai boxi chu ta le jena nu chuan ami zenel om lo tak mai chu atelang le chanta naw om tu nu te chu chia hlo ang mai nga in thil tu lo tak tak te ati kwal tir vela andra la chu eido kan kil te chu a phal lo vel hial ma se a thlawang chu jena te chuan an lo hau ve zela anin siam rem thei shramani Ibrahiman ama in chowa ATM mu te chuan naw om tu chu lo hau le vela ma se Ibrahima chuan keima in ka ei thei to lom ti in lo chang vele mak sarai po chu lo chung ve in ka fa pa hi midang ring lova thil ti zir turin ka fui china ativea ma se athukal zong in samaya chu a tong le to vak vaka chuta jena ning lutuk chuan anu chu a hau ta topa chu vele anu chu mani in khongai na khatin a pasalin a uire sana wanga aril runat zia tele ara thei zia te chu a soile kwal vela samaya I omdan chu an ning hlom hle maya ngai to na thade wan nei ta eng ang pon phun ma se tu man chan lo tur anti ta ni chuta tang chuan atho soi chu shelo ang pakhian an om san ta zel maya chutia jena te panin enga ma an ngai lo ti in sha chuan somai chu Ibrahim lama chuan atwan ta Ibrahim chu ti shom tumin inu hian jena hi pasala anei don si pathari nei trep to nya ti ina va soi thai vela Ibrahim chuan lung oilo ta khan jena chu va hawin kapai ni chuan lawang awa ti zeka jena chuan anu thil ti vekani ti sha thiamin a hau ngal shep thisena inzom na nei lo maila ka dam chungin ka veng himang atia ma se somayai chuan a thiam lo na chu apom du tlatlo
inta na thazok tur ka shat wangalom ti ten chhuan lamalo nei le dua to Jane chuan anu mi zia chu angai thei to thlot lova karama chu kolin apuina avadil ta tup mai karamanu hi somaya nen hian anin kom ngi em thowa heiwang hian karamanu chu lo kalin somaya chu ran shwai shrang ta maka Jane chuan sarai le na omtu hnenah chuan anu mi zia awanga ngai dam dilin Ibrahim pa ai o hi katum reng lo apa chu apa ania kani phak lo thilani atidap dapa anna omtu po chuan shi omti reng su Ibrahim hi alano panga nakina chuan engkim ala insiam rem vek mayang ativea sarai po hian Jane afapa mangai sakzia hi muthiam vekin anu wanga shi omti to lo tur chuan afui ve boka Jane chu alom vur viau maya kadam chungin innu fa hian ka veng hi mangcheu tiamin akwa ta vong maya ni anu fa chu shwain naupang hospital a saktum na mun ma te chu a en pui vela he project bo zui tur hian sarai churwat boka he athil ti tur hian sarai te nu fa chu atilom hle maya an ma lo ka lo thleng tur shi hau lovin chung ko hlim tak nei in an in ngei hle ni ma se an omna eptla nga chuan mi pan hi hian an lo en thlenga Jane te omna mun an chian nuwa supplier chuan an inrin lo hlana be thut tur chuan a shilani Jane nu la chu afapa te an hlimzo paule alo nai moti mei tur hian alo om vela afapa chu sarai la ka tang chuan tension ala tumran ti chuan ruam man na ten om tak mai nein mutna hlo chu a hlo om lo tok tur chuan a mum tanwala atu ka po alo chwa tak lawa chuan an ompui nu chuan awangai vena akai har zo ta hau lo man mo taka hospital laman pan pui lai chuan Jane chu chanchin an vashil ngala Jane chu abana dam lo chung chuan anu omna lampanin a in khal chuang ngala miswalin sarai te nu fa chu an lo lu chil don ti reng a thasi lawa hospital a thlen chuan anu pum chu an lo sia ka anu chu alaka swalin ti boina saviau chin ma se anu animyau boxia darkar thum nga tan nga nu chuan doctor chuan anu din mun chu a hla om to lo ti aron shila wanei thlak takin adam doi e kha appointment lo hlau ti ron soin khatya dam doi a eina chan kha ngai sakadu wangani arin thua shil bokani Jane chuan anu ro man ten om tak chu shethiam chowin alung a oilo hle maya ma se athin urna chu tilang du ri lovin anu chu thatakin ala beveya apa in au ire san khan hetiang bokhian in ti hlum lo tum to in Jane tan chuan athlap han thla viau to ani sarai te omna glass kongka chu miswal pani te chuan ron ti ke thutin in chunga chon anlu ta sarai te chu tlan che eng angma se ral thuam keng pani patling lian tak te la ka tang chuan tlan chiat vak ngai nan shebok si lo sarai le naw om tu chu thutlenga phor be an ni a Ibrahim ai ro chu ni khoshilawa siamin supplier kyanga chon anda dei thunga supplier hian a hun khirh to te chu Jane wanga thleng ni angain sarai te mang chuan phupala katuma Ibrahim chu sarai nena an inkar ti chha saknan manaril ru kani Jane chuan anu chu kalsan ri in karamanu chu lowo ompui ve tur chuan na shila ma se sarai a kol chuan chan na renga dong thei ta hau lo mai thil thalo a thleng ani ringin karama chu an omna lama wangai ven pui tur chuan na som ta a man mo takan tlan nuwa in chung lam din mun chu an wa mutta sarai chuan afapa chu chan chwa sak sham turin alo ngen ngal roya karama chuan police te chu kowin a mun ma chu an endik ngala motor ke niak mu in chu miswal ho motor kalna tu nge ani ti an chiang thei ani chuta tang chuan Jane chu reife en thak alo ni reng to ti te sha thein an omna lai chu tu emo in miswal ho chu a shil ti an shetabok chutia an omna soi chuak tu om ang tur chu an driver kha ani a ma se he driver hi a mani zankhat na a local to silo chui zui tur om lovin abo mya mai ni Ibrahim ru bawani ta ka chuan sarai chu amang ang em maya afapa ta chuan eng po ahwam te reng nen rilrun takin atrap ring maya Jane chuan a thei to palo hnem bak ti the nei ri silo Ibrahim a kidnap ani thu chu darin apu te beng hia la lo thleng to a ma se kar khat lai ruk bawani nuwa po arubau tu te chuan engma phutan la ron nei silo apu chu amang ang to na sasi angai thato lo chuan ma lak tumin Jane hnenah chuan thu thara shat le shat lawa zo tatopa
Jane chuan sumdo na thilamin ertu te an ni a silaya min kap tu khamule ati chuan Ibrahim apu chuan ibwaina ka tupa I hnuk lu chingot ani chu ti ina how ta shep ma se Jane chuan a thei top chwa tura intiamin atupa chu a chan chwa ngei tur thu a soibok Ibrahim apu hian Jane hi alom viau to lawani mel kara lo liama supplier chuan atok to ti in Jane te chu aron be veta Jane chuan no pangkha chwa zalen la ke ma zo khemin man mai ro ti ten angen nuwa supplier chuan sarai chu afa ba bia ka phal sakta shrama chuta Jane an hena chuan $1 million khat lo ba sai tura shilin atuk chu nu her mange ya ama chawaron da turin thuwa petani police lo shwai ni chuan no pang hi kan that nga lang ti ina chabok Jane chin tu na serapo chuan supplier in no panga kidnap thu chu lo sheve in poyati hle maya supplier laka chuan thin urin soi sak shep chu achak nge mai achan po supplier hian athuruk de asoi chwa chuan ama po chu ache che thei tlat mai ani Jane chuan bana chung chuan supplier in hu ang ati na mun chu awathlenga Ibrahim chu an khoitna loti achian nuwa poisa chu khai chuakin apeta a miswal ho chuan Ibrahim chuan chwa zalen tabok ankal nu chuan sarai chu kolin afapa chu abyak tir ngala himdam takin anin mu ti shatirin in lamalo omte chu an to huai mai ani mase Jane chuan aban chu na ativyau maya a han chenli ang tlok china supplier chuan apol tenin poisa chu phur takhian an lo chherve meka asum don zo zai chu amang mandon lo ti a in resi lo thokle khata na sera chu aron lang hlol maya apol de chuan supplier te lam chu an kap ta thut tu omnual ma se supplier chu an kap fu lo manzui ngalin an poisa po kara an nu chia dai sara in afapa himdam taka amuli awan chuan Jane chunga lom ema avoi khatnan akwa ta vong mai ni ma se Jane chu police in anron call chuan thuthin thong takadong tatlat mai le Ibrahim avalam na muna chuan supplier motor le no pangru tu ruang chu an mu ti anron shila silain an inkap nual ti an shethei supplier an mu box silo Jane chu poikhoi tu anga an ngai mai ngai ta ni nasara chuan supplier chu mun fal dewa hian alo kap hlum mya maya arwang chu a thui shwai te aphum tir zui sarai te nu fa chu Ibrahim apu te chuan in lama an shwai ho a Jane chuan ni tin to in toys te aken sak ve china sarai thin lunga apasal din mun khalwa lan theidon lo ma se aphun noi ngai chuang lawani ni kha chu pu ber chuan Jane chu a office a kovin melma inga sia katupa hi din mun la oma adin le pha angti ka hlawani atia sarai nena inin kara chuan soive tur ka nei me lova in nei ta po ni ula kapom vek ma se Ibrahim hi chu kol ka du ni atita Jane chuan athu soi chu apom thiam lo hle maya in ngai tua chiang turin angen hial mai ni achan chu Ibrahim hi anu telawa khosa tur chuan alanaw ma a anu pon afa patel lo chuan shingnun amang du don lo ti achiang si afa patel lawa shingnun man don ai chuan apasalatan anei du don si lo Jane tan chuan aril ru ha thlak viawani pu ber hnenah chuan ka mel ma te chu ka chui chua kanga kan buaina chu ka chingfel vek mayang khonga in kan om homin phal sakro ati ta topa ma se pu ber chuan arem ti bau si lo zana anupui hnena thil om zia shil po chuan anupui chuan Ibrahima anu la ka tanga lak ran chu alo du bik hau lo maya saraya khongai thlak don lutuk ati vetlat ma se pu berero chu achan na nga ya tanglatin sarai ta na ril ru ha na tur kan chok zangkhai zok do na sin ti zong in thu ala ve thlatani chutia anti ti lai chu naw tu nu chuan alo ngai thla phareng tlat maya atu ka chuan police te chu uifing nen tlang pakhat chu andapa an uifing chuan leinwai thil in phum chu annarin a sheta tlat mai police dang te chu local ve in supplier wang chu an hai chuak ta fata Jane chuan Asiat Vele Station lampani na tlan ve ngala na serapo chu police chuan kovin engma shilo angina lo om maka Jane an hena chuan tikhan melma inei to lo ti na ani mai lom ati sam eta anin kara cha ti nem nge nan achibai nge ma se Jane hian na sera hi chibai ma se ngai that lo na riau ala nei tlat mai anaw omtu nu chuan sarai hnena chuan pu berde thu soi chu alo shil vea Ibrahim lakshan an tum thu sarai na sha chuan asaphat mai in hnuaya chuk ngalin pu ber chu chua chal ngala pu bere ro chuan Jane te ang nuna hi chuan melma an tam thin sia Ibrahim tan hian a him lawang ti ka hlawani atia
sarai chuan apa thu soi chu a hel khirh mai itupa thi swala omlai po khan I tran puina karon dila min lo narin itupa ani lo thuin I tang ver ani kha tuna lem aduat ber anga I omle vel hi ka chet hiam theilo ati ta zeka ka fapa hi mo min lak sak lawang ti ka tiame ati ve mak mai ni anu loka jena lokalin supplier athi to thu chuaron shil ngala tuna chuan biruk renga ngai le to don lawa zalen takin kanung chhunzom thei to ang atia ifapa hi ilaga ta tu man an lak sak lawang chati ka chiang ati ve nga ta atong kam chuan sarai chu a hne viau ti chuan relo den huwa an mani in lampanin an ho theita ma se afapa chu rubo ani atong khan zana amutui thei to ngai lawa mangchia wangin a harzan tin me ni therapist an han ron chuan Ibrahim hi athin ti thong thei turle hlawa a om theina tur laka veng ra uti in thurona lo pe a cancer natna ve shep to ani sanin atan chuan hadam taka omkha a thaber si a sarai chu in ngai to newa jena ne na anin kop rengani chuan abu te soi ang khan thil thalo an ma chon le mayanga afapa in atuar le ang ti chu a hlawani engpo ni se afapa chuan ma ason theinan le chiante akom venan skula chuan alu tirve ta photani